chibayule tuna hian Nepal ram India ram thenom loka chuan buaina da satak mai achuak meka nunna chan te hliam te tam tak anom meka chu chu thalai te Gen Z kan ti hote kumsom thum hnoilam hote protest wanga thil thleng ania tin hemi chungchanga hian mun sang sanga thuziak ka hmuwa nimin tho tan le voin tho le chawa thil thleng hial ania mi tam takin thuan ziaka rin tlak tak tak anga ngai tepo abaro chu a main point he thil thlen chan ber nilovin abe bom kan ziak thinin ka ria kan soi thinin ka ria chuwang chuan tun tuma chuan enge chan ber eng tianga ro thleng nge ni ti te toy fel taka soi kan tum don ani Nepal sarkar chuan tun hnai khan social media somni paruk zet bai an sarkar dana in register lote an bena chung an ben zinga chuan khovel huapa social media platform lar Facebook te X te TikTok te YouTube te atamani somni paruk zet mai an bena man thei tolowin an siama dananga an register ma chuan an rama man thei tolo turin an tiani hei hian an rammi puite abik takin thalai te atilung oilo le maya an du don soi theina platform le an aw chhuah ve theina platform hetianga ben an ni hi thalai tam takan lung oilo le ni he social media te an ben ni hi nili September kha ania le chuan tun thotan zinglam khan Gen Z te an ti mai Nepali thalai rol kum som thum noilam ho chu kan mandu khopuya an ron chuak ta an ron pung khom ta a then chu school uniform nen te po mu ania mi pui tam tak an lo pung khoma he ta ta khian ani mi tuna mi zo tonga tam takina an puana an protest chan ber heng YouTube te social media platform te an be na wanga thin rim ngor ngor an ni bik lowa he thil ron ir chuana chan hi hun rei takal ta to otang khan Nepal a hian thala en lung oi to lowani chu chu corruption na salutuk te an sarkara corruption na salutuk te tin indu sakna nepotism indu sakna uchuak tak an kalpui thin wang te chung te chu social media aw chhuah ana ta na an man ber thin Facebook te khovela social media platform lar zong zong te heng Gen Z te le mi tam takina an ram din mun thalo te corruption nepotism le khatiang sang sang nepo baby santi ho te khang angchi zong zong ron tamlu tukha mi puinan do dal thina an do dal na platform lian ho sarkarin registration mu malti lo wanga chuan lam hmanga heng mi puite thalai te voice nei na ber ngoi mak tura an au chhuah theilo na tura an siam hi an thin rim ta ni heng Gen Z te hian chu chuan ron protest ron au chhuah pui ni hi karon ngai poi mo viawa achan chu mitam takina tuna mizo tonga an ron zia le an ron tar chhuah te kan chiar hian ka hmu chin anga kan chiar hian heng Nepal thalai te hi engwanga protest hetianga na sa tak nei ngen ni ti hi an social media khoi chak wang le social media khoi du wang ngor ngor he thil YouTube te Facebook te Instagram te le X te heng ho an khoi chak wang ngor ngor le hemi ben an protest ngor ngor anga kan ngai deuh ni na langa amaro chu an tumber chu an ron ti chan ber chu hengin du sakna uchuak te na satakin an aw chhuah pui thina corruption te chung an aw chhuah na platform lian tak tak tele thalai te anin hrik thlak ve na hmun ti tiang chung te chu an sarkarin ati top mak mai chumi thin rim ron ir chuak le an rama justice thil fair zok le thil tha zok lo om theinan hetia ron ti chhota hian ni ti chuan Kathmandu khopuya chuan thalai asing tel te me mai chu an ron chuaka peaceful protest kongzo na pa ngai tak le lungoi lo na lan tina pa ngai tak anga alan lain hun akal deta khoi lai amwa bikers group tam tak mai te zon buaina aron siam tana nasatakin buaina aron ir chuak zela aron ir chuak zela ti chuan rapthlak taka aron chong chhota tuna report china chuan mi som pakwa an thito a mi zali zet mai anin hliam to bok ni in reporter te chuan an soini every corruption in the country from the local level to federal level
all the Nepalese citizens are fed up of corruption. Every youth are going outside the country, so we want to protect our youth and make the country's economy better. For that, we need a new youth, new power, and new politicians who are well educated to move the country forward. Also, the recent happenings of social media ban and social media banned by the government, extremely it is against our freedom of speech, and they want to control us just like a dictator. I don't know what to expect from these politicians. I am just fed up just like the others. So we are against this movement and to bring a new Nepal for our good and youth people. Hetia buaina na sa tak at chhuah ta ka chuan police te hian mipui te no dar dan hian tuite mangin no dar antuma amaro chu heng thalai lungoi ro te hian not dar lei thei lawa ti chuan rubber bullet te mangin rubber bullet te le tear gas te ne na kapin chu ti chung po chuan an not dar lei thei lawa live bullet silai pa ngai te ne na in ka na hial te mun than khata chuan a thlengani he protest a hian thil rong de umai pakhat a thlenga khang kholai boina thil thlenga inka hlum palte chu thu ran kha ania report chiang taka alan dan pakhata chuan eyewitness pakhat chuan tiang hian asoya protester te chuan Protestor police station chu anwa beya kholai an man chu turan silai te laksak tuma lu khung ania ti chuan he Protestor police station a hian in sa seng ve man lo police pathum te chu an tlom thu anaw chu puilom lom chung po in heng protester te hian rong takin an chil hlum ni in report chuan atar langani neriat September thotan nia boina a chu nu khan heng boina chu na mun chevela hian curfew puan ania amaro chu ti chung chuan he curfew hian omzia anei viau lawa heng protester te hian Nepal parliament chu lu khungin kangmai na satak a chhuah kani ti chuan voin lam khan he boina chuak kai hnoya hian Nepal Prime Minister KP Sharma Oli chuan ban na a the lu tani ti chuan tuna zo na ni tamek chu tunge Mr Oli hi thlak ta ang ti hi ania sipai lam te chuan he boina hi thataka chin fel thei di se an du thu an soya an ram mi pui himna le muana an du berani thu an soi chuak ani ti chuan heti ani mek la hian Katmandu Mayor Belendra Sa le an parliamentarian Sumana Sesra te chu heng lung oilo na lan tir tu te lamchang hemi te thlop tu angangai ani me kani India ram Uttarakhand Nepal ram ri lama ve thung chuan security na sataka anti tight thu he boira ka inhoya hian an soya Uttarakhand Police Headquarters lam chuan Indo Nepal border chu anasatakin kan veng him zuala SSB tenen le kan police tenen patrolling na satakin aina sazokin kali luidung le cheve le sensitive area sang ate border police station jurisdiction chunga chuan kan nei ani ti in antar lang bokani he Nepal boina hi thalai te cho chuania a serious ang reng khop mai engtin nge he boina hi omzel don ti khovelin tuna hian an thlir meka an parliament te be ania tiang hian ti chiatania sipayan in rolanga nasataka thisen chuana athleng chodon nge nia an sarkar kalphung point tin nge adang lam zel don thalai lung oi lola an chena tul mai sia an cherova tul mai sia a boi thak chonoi doi veu in ren om ti chuanin hei kan rama po kan mitam takten an soi thina kan ram po hi tiang hi ti zonga tongkam nei te kanom thin amaro chu heng hian thisena he ani mi hian a top kho ka lo chuan an che chuak mai bik lawa I ot lo phot mai tengu heng thil hian boina na sa zok le boina sang nakin zela tan po a ring chuak zok thin sarkar ding lai pai thlak tele heng sang hian sipai sarkar na te aron din pha tumlo puipuya om chho zelna
aron thlen thin ti sheila thome Nepal kalphung po a that lam le ziaw lam apan chho le thuai bai sei phot tiang